Ole ole ka channel min lo thlir sak thin tu te in zawa in chabai ke buk chawa lom thu kan shil chawa hei ve in chu khanghu karon in chapa artui ne karong kang don ni khanghu om hun lai te ni boka e dan chi sang sang a e hi apoi mo si a khanghu thi ti hian pulun po thak lagin te la hian tang karong kanga thak deuh chom mai ni chuanin chok le tanga tang min deuh hret phap don ni arti ka thak ma hian mam hianin lo kang voi deuh chan ta a det le phatang ole he ka ti lak lo lai ka reng kan lo thut me thim deuh rap mai thea khan chi tlem te ka tela chi hi ti ra ka tel ha lo na chang kha chu thil kan ro na kan ro ang chi hi chu a ti ra tel hianin al lutuk pal kha a la em a chi wang kan tlem a voi hun kha ha ka chuanin a artui a po hianin tlem te chi ka al dona artui pum ni lek khi ka manga du chuan hi ai tampo hang the ani hianin hemi kan thia kan mek lai a hianin arwal the ang ber turin kan leya arwal the ang ber turin kan leya nga du chuan bikhanin chuan du chuan det lo pon pian tang char char mai na pu sang lo ma se tai rwal de lek tura du chuan te hianin kan han chok lik vela artui le khanghu hi in rem ve em mai ni til in rem ve takani adar deuh ka du sia ok hianin ten ti dar ve lo rong bol hi kan chepa a bol lagin vil rolet ki tak zetin ro zong in ka bol china ka ding rei thei thop mai ni poi ni ve thau ka ring kan chepa phone en pa ti vela rong bol hi chu chet sor pal te ma tui tur ang puna tui lawani wang chang ka zil ngar zel mi ke dia ti hi chan chalai ho panan e do artui tuk si lo khan artui flavor om thau si khanin kan lo kanga ole hianin kan lo du tok don tonga hianin tui em mai don ni ka video te top thana min lo en saka wangin ka lo me in zawa in sei tui vek ule